Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Khaile hei, Pasaltha Thangtinliana thawnthu chu a lo tawp dawn leh ta reng mai a. A tir atanga a tawp thlenga min lo ngaihthlak saktute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi a. A ziaktu Pu Mala hnamtein a thawnthu te phal taka min chhiar tir thin avang hian a chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni e. Pasaltha Thangtinliana bung 34 na leh a tawpna ziaktu Mala hnamte. Thangtinliana chuan zuan kan zawk pah hian pawi pakhat darah chuan a han chhuk vai fua mai a. Thawmliana chu rang taka leiah rawn tleng phei puatin chu pa thin hnunah tak chuan a kawl hnam chu a rawn vit lut hrawih mai. Thaw chhuah leh pah chuan a han kar deuh salh a, thisen chu a rawn chhuak thawt mai a. Chu pa pawh chu leiah chuan a tlu zui nghal tawp a, a thi chiang kher a ni. An tan hmun an siam rem leh hma chuan pawi ho chuan an rawn bawh zui a. Mahse Hrilkhuma leh Keichaia chuan chu chu lo hmuhin an dawk chhuak zawk a. An kawl hnam chu vai tawn zawk zawkin chung mi ho chu kar lovah an ṭing mit ta der a. Chutah an pali chuan inthen darin hmelma te bitna lamah chuan an zuang lut leh ta nghal a. An hma zawn chu an vai eng hnehin an naute pawh chutia an kianga an pasal tha te an han din takah chuan chu chuan tha thona rawn pek belhin hmelma te an bawh chu a na sawt mai le. Thangtinliana chuan hmun liah inthen rawh u han tiin a inzat theuh chuan an insem darh a. Chung ho chu Thawmliana, Hrilkhuma, Keichaia leh amah Thangtinliana te chuan ho zui nghalin inpui phak si a hmelma ho an han bawh zet mai chu kar lovah an ṭing mit ta vek a. Hmanhmawh taka lal laltual lamah chuan tlan nghalin Pasalṭha Saikapa leh Dokuala te hona hnuaia lo inbei mek te chu an pawmchilh ve leh ta nghal a. Chutia an thianten an rawn belh chhah takah chuan an dinhmun pawh chu tha chho hret hretin an bawh chin pawh chu a eng duak duak mai. A tawpah zawng panga bak ding thei an awm tawh lo va, anni ho erawh an nun hlutin an inpe zui ta a ni. Pasaltha Saikapa leh Thangtinliana chu Lalleika-ah chuan an lawn chho nghal thuai a. Nazeta lal in kawngkhar chu han phih hawng thuaiin a chhunga lal chhungkaw lo awm khawm te chuan an lo hlau kher a mai. Kil khatah chuan an lo tawm khawm taih mai a. Thangtinliana te hmel an han hmuh chuan an dang sawp sawp mai a ni. Lalpa ber chuan aw khur hlak hlak hian ngaihdam a lo dil a. A mang ang hmel chu khawngaihthlak awm tak hi a ni. Pasaltha Saikapa chuan rum zeta han enin, I cho loh tawp tur pawh i sawi a ni. Kan lal fapa hian i chung thu chu rel rawh se. A ni ngei hi i pasal tha te lukhaitu kha a ni e, a ti hmak mai a. Lal Mang Zalian chuan Thangtinliana chu hlauh hmel tak hian a han en a. A that ve mai ang tih chu a hlau kher a mai. Thangtinliana chuan Lalpa chu han pan hnaiin, Hun tha ka pe ang che. He khua hi ka hal lovang a, nang pawh i him ang. Mahse, hnu leh a awm a nih ngat zawngin i lu hi ka la ka la ngei tawh ang. Khawi hmunah pawh tlan chhial a, kawl kil tawp thleng pawh ni raw sek sek, ka um zui zel ang che, tiin a han vau khan a. Lalpa pawhin Thangtinliana'n chutia a chunga zah ngaihna a han lantir takah chuan ṭhingṭhi a kut suih meuhin lawmthu a han hrilh a. Nangni nena buaina neih hi ka duh tawh lo ve. Reiloteah ka palai hmel pawh in hmu thuai ang. Nangni nena inremna sa ui tan hi ka duh a ni, tiin a han intiam zui a. Thangtinliana te pawh chuan an chhuahsan ve ta nghal a. Pawnah chuan an thu ngaichangin an lo ding thap mai. Pasaltha Saikapa chuan, Kan thian hliam tuar te kha bawlpu in han enkawl zet sel a, khua hi kan chhuahsan dawn nia tiin an pawi hren pakhat chu an bawlpu ko tur chuan a tir zui nghal a. Kar lovah a ni pawh chu rang taka bawlpu nen chuan rawn kir leh thuaiin an thian hliam tuar te chu an bawihsawm nghal zung zung a. Mi sawmlai hliampui tuar chu lo awmin Nunna chan erawh an lo awm lo hlauh thung. Hliam an enkawl lai chuan thenkhatin a zawnna tur hlang an lo buaipui bawk a. An inpeih fel meuh chuan khawvar lam hnai tawhin Lianbuk khua chu an chhuahsan ta. Kawtchhuah chuan an pawi hruai pa Lianthang chuan lo hmuakin, In laka pawi kan khawih hnuah pawh kan khaw chungah zah ngaihna in lantir avang hian in chungah ka lawm hle mai. In tan tangkai theih hun ka nei ve a nih ngai chuan ka tihpuitlin sak ngei ang che u. In khua ang renga inzirtirna nei tha leh lainatna ngah hi ka la tawng ngai hauh lo ve. A tute pawh hian pasal tha zia in phawkin in khua zawng Lusei pasal tha te tual lenna a ni hawt e, a ti chhuak ta hial a. Kut thing meuha chibai vekin an invai liam ta lauh lauh a. Hliam buaipui ngai te an awm avang chuan kal chak thei hek lo le. Karah zan nga ngawt an thang a. Nau rilṭam hun velah chuan Seawn khaw kawt chhuah chu inchhir thlengin rammu te chuan dam taka an vangkhua an han chuan leh tur chu an hlimin khaw chhung luh chu an chak tawh kher mai. Pasalṭha Saikapa chuan Bawhhla chu han cham fan raih raihin Chengrang chu a au khawk ta rawih rawih a. Chu veleh khaw mipui ho chu pawn lamah rawn chhuak khawmin nula te pawh an lawmpa te arke ziak ban tur chuan an rawn pen chhuak ve bawk a. Lal leh upa te pawh chuan leika rawn mawi thuaiin an pasal tha te hnehna nena kawt chhuah lama ri hulh hulh chu thlirin tlangaupa chu an tir nghal thuai a. Lal thu an hriat hnu chuan Pasalṭha Saikapa chuan hma hruaiin khawchhung chu an dai lut a. Anmahni lo lawmtu mipuite chuan chibai te lo bukin nula te pawhin an tih tur chu hai hauh lovin tlangval ho hnenah chuan arke ziak te chu an lo ban a. An hlim nui thawng pawh hriat a nuamin an khaw hlimna chu sang tak a ni. Lal tual chu an pan mup mup mai a. Lal leh upa te pawh chuan hmel hlim lo hmuhin Lalvawmmana leh Upa Sikhuma phei chuan an hun liam ta te chu an hre chhuak leh uai uai mai a ni. An vanglaia anmahni ngeiin bawhhla chhama hma an hruai lai te chu an mitthla ah rawn langin an lung a leng hle mai. Rammua chhuak te ho chu Lal in kawtah chuan an ding ta a, an hnungah mipui ho chu an ding thup mai bawk a. Lalpa chuan, Ka tlangval huaisen tak tak teh u. Vawiinah hnehna nena in rawn kir hi ka chhuang hle mai che u. Nangni avang hian he khua hi a thang mawi zel ang han tiin Pasalṭha Saikapa chu an chin sawi tur chuan a han sawm zui nghal a. Pasalṭha Saikapa pawh Lalleika-ah chuan chuang kai zui nghal zatin Lalpa bulah chuan a han ding ang ren rawn a. Mipui lam chu han en kualin an kal chhuah atang chuan a han sawi tan ta a. Khawchhung an luh chhuah dan leh an inbeih dan zawng zawng chu hmaihawm hauh lova han sawiin an naute huaisen zia leh inbei an thiam zia chu a fak awl lova. A tlem zawk mah ni se nun chan awm lova an rawn kir leh thu te, Thangtinliana zah ngaihna avangin Lianbuk khua an ram loh thu te chu han sawiin Lianbuk Lalpa thusawi te chu a han sawi chhuak a. A tawp khar nan Thangtinliana te thian zaho huaisenna leh an remhriatna avang liau liau a hnehna changa rawn let leh an nih thu chuan a thusawi chu a ti tawp ta a. Mipui lam chu lawm avanga kut lo beng hluah hluahin an lo kuk rawih rawih hlawm a. Lalvawmmana chuan mipuite chu ngawi tura han tiin, Ka pasal tha te, ka chhuang hle mai che u. Thisen aia ngaihdamna an chunga inlantir hian rah tha pawh a chhuah ngei ang. Thangthat duh avanga milu khai ngawt hi pasal tha zia a ni lova, pasal tha tak tak chuan a hunah zah ngaihna a lantir zawk thin a ni, han ti dap dapin, Kan hnehna hi naktukah ka se chal ngeiin kan lawm ang. Tumah ram lama chhuah loh tur a ni e, a han tih chuan Mipui ho chu lawmin an ri hulh hulh mai a ni. Upa te chuan an lalpa chu lo do let ve tak takin hlim tak chuan an ṭin darh ta a. Mipui lam an ṭin darh hnu chuan Thangtinliana te ṭhian ho chu Pasalṭha Saikapa nen chuan lal inchhungah chuan an lut zui ta a. Lalpa chuan Thangtinliana chu han enin, Taia, ka fapa mah ni la, i thil tih hian min ti lawm hle mai. Mi ten min sel ka hlauh luatah pasaltha nihna pawh ka hlan duh lo che a, mahse tunah chuan a hun ve ta in ka hria. Naktukah mipui hmaah pasaltha ah ka puang dawn che a ni. Pasaltha Saikapa nen hian he khawmuantu hi lo ni zel ang che u han tiin inchhunga mite chuan lawmpui nan kut an lo beng tliar tliar a. A thiante leh Pasaltha Saikapa chuan an thinlung takin an lawmpui a. Thangtinliana zak erawh a lo kun chalh a, Ka pa, he nihna hi zawng ka phu lul lo asin, a lo ti bah niaih mai. Pasaltha tia an sawi em atan chuan te a la inti a ni. Amah hian phuin inhre lo mah se la, khaw mipui zawng zawng chuan a ni tluka pasaltha hming pu tlak chu an awmin an hre lo zawk a ni. A tukah chuan ropui taka hnehna lawm turin Laltualah chuan har mai an khuk vut vut a. Tlai lam ruai ṭheh hmain Lalpa chuan khaw mipuite chu Laltualah ko khawm vekin Thangtinliana chu leikaah chuan a han ko chho va. Mipui hmuhah chuan pasal tha nihna a pe ta. Mipui hlim au thawm chu a thain, Pasal tha Thangtinliana tiin an au rual dual dual a. Hnehna leh pasal tha nihna neitu Thangtinliana lawmpui nan puar leh tlai tak chuan ruai chu an ṭheh ta mup mup mai a ni. Thangtinliana te pawh khuaah chuan ni eng emaw zat an awm leh tawh a. Thawmliana pawhin an khaw lam a pansan leh tawh a ni. Nikhat chu zanri an bar lai chuhin Pi Khawmi chuan, Taia, hetia mal taka nun hman reng zawng a tha in ka va hre lo ve. U berin i neih loh chuan i naute tan pawh an kawppui tur a chhia tha te an la hmu ve ang a. An nupui pasal neih daltu i ni thei a nia. Bakah, kan kum bih te pawh a tam chho ve ta a. Tu hmel hmu lo hian famkhua kan lawi ang tih pawh a hlauhawm e, a han ti a. Thangtinliana pawh chuan a nu rilru tur awm ang chu a hrethiam mai a. Ka nu, vanglai kan hmang dawn chauh alawm le. Nang pawhin hrisel takin min dampui ang a, tu hmel zawng i la hmu em em ang, tiin a lo hnial a. Pi Khawmi chuan, I chanchin hi ka hre vek tawh a, Thawma farnu nen in inhmel duh tih pawh ka hria asin a han tih chuan Thangtinliana chu a lo ka hau mai. Chutah Thangtinliana nu chuan han sawi zawm lehin, Hmeichhia te hi khawharin an dah reng ngai lo. Chu bakah khaw khata awm nih loh phei chuan midang beiseitu an lo tawng ve vei rawl thin nen karah buaina a awm duh teh a nia tiin a fapa rilru hneh tum tak chuan a han sawi a. Thawma te nen pawh mi hrang ena kan in en loh bakah upa fate an lo ni leh zel nen a rang lamin palai kan tir dawn nia, i pavawma pawh ka lo sawipui ange a han ti leh a. Thangtinliana chuan nupui neih chu hun la in ti lo mah se a nu thu chu a hnial hreh avang chuan ngawihah a tlak ta ngawt a. Zan lama Zawlbuk a han kai chu a thiante bulah pawh chuan a ngawi chawi hle mai. Hrilkhuma chuan, Lawmpa, zan in chu enge maw i hriat a i ngawih tlat le? Zan dang i an i ang lo riauin ka hria. I chungah thil thleng te a awm em ni? tiin a han zawt a. Dokula te pawh chuan an lo en ha hlawm a. Thangtinliana chuan, Awm hran lo ve, A, eng lo va nia. Zanriah kan bar lai khan ka nu in palai tir a rawt mauh mai alawm le, a han ti bah nuai a. Hrilkhum a chu lawm avanga han kuk raiin Zawlbuk chhunga awm te chuan an lo en thap mai si. A tih ngaihna hre lo chu han riat nawi zuiin a tukhum chu a hiat ta ngawt a. Dokula leh Keichaia chuan Mawl hang leh tiin an lo nuih nasa mai nen. Thangtinliana chuan a thianten thu ni lo lo an sawi ang tih hlauin, Ti teh u, i chhuak vat teh ang u tiin Lengi te run kai tura midang an chhuah hma chuan a chhuahpui ta daih a. Kawtchhuah lam chu panpuiin a thiante chuan a khawiah chuan min kalpui dawn chu ni maw an han ti a. Chhanna erawh an dawng lem lo va. Kawtchhuah lungdawh an thlen chuan an han thu far a. Vaibel te chu pak talh talh hlawmin Thangtinliana chuan a thiante chu en pahin, Ka sawi tak ang khan ka nu hian min nawrna ang reng si a. Ka pa Lalvawm manah a sawipui chuan palai tirh an ti tlu ngei dawn a, kei lah ka la inpeih lovin vanglai kan la hmang dawn chauh a ni bawk si a, ka rilru a buai a ni tiin rilru hah hmel tak chuan a thiante chu a han hrilh a. Hrilkhuma chuan, Lawmpa, tlangval kham tih ni kan nei ngai hleinem. Rualkhumi pawh nula fel leh duhawm tak a ni a, Hetia khawhrana awm reng ai chuan inlak mai hi kei pawn a tha in ka hria. Ani pawh a khawharin a khawngaihthlak alawm le, a lo ti thuai a. Dokula te pawh chuan, Lawmpa, nupui nei avangin tawmsen reng tur tihna a ni chuang hleinem. Kan la chhuak ho zel dawn alawm le. Nangin han nei phawt la, lungzim lamah kan thian atan kan thawk chhuak ang chu le, tiin a kik van a. A thiante chu han chhan leh vak ngaihna hre lo chuan, A, ka nu duh dan angin kalpui phawt mai ang, a ti ta ngawt a. Amah pawh hian a lungdumtu Rualkhumi chu a thlahlel ve ngawih ngawih tho va. Mahse, hun kal ta te a han chhui letin, a hmaah buaina hlir awm hian a hre tlat mai a. Hlim taka inneiin fanau hial lo chawi pawh ni sela, a dam rei pui lovang tih mawlh chu a hlau a ni. Chu chuan a rilru chu kapin hun han nghah leh det pawh chu a duh phah reng a. Mahse a chhungte leh a thianten nupui chu nei tura an tih vek avang chuan a hun kal leh zel tur pawh chu dawn thei lovin an duh ang chuan neih chu a tum ve ta a. Vatrianah chuan Pi Khawmi pawh hmel nung sara tho chhuakin midang tihbuai hma chuhin lal in lam chu a pan sawk sawk a. Lalnu Chalmawi pawh chu lo tho chhuak tawhin mei a lo ti nung mek a. Pi Khawmi hmel a lo hmuh chuan, E khai, zing thang thanga i hmel te kan hmuh mai ni. Thil pawimawh a awm ta em ni? tiin a lo zawt nghal var a. Pi Khawmi chuan, Pawimawh chu a ni mai ang chu maw? Mi rawn luh hmain Taia chungchang sawi tlan lawk thain ka hria alawm mawle tiin Tapa chuan thut hmun a han rem nghal sat sat a. Lalnu pawh chu tho thuaiin, Tikhan lo thu rawh, ka han kai tho ange tiin khuppui lam chu a pan zui nghal a. Lalpa pawh chu rawn tho chhuak ve nghal zatin, Taia chungah thil tha lo thleng a awm em ni? Ngaihthat loh hmel zet hian a rawn ti chhuak nghal a. Pi Khawmi chuan, Chutiang lam zawng ni lo ve. Tai atan palai kan tir dawn em ni ang tia sawipui tur cheu in ka rawn kal a nih hi, a lo ti thuai a. Lalvawmmana chuan, Chu zawng, thu lawmawm lam a nih chu mawle, tiin an bulah chuan thut hmun a rawn rem zui ve nghal a. Lalnu pawhin Zingkar thu hriatah chuan hriat a nuam ber ang chu. A khawi lama mi nge maw ni reng reng a? Kan khua mi hi zawng a nih hmel bawk si lo va, tiin a lo nui var var a. Pi Khawmi chuan, Phaisen khaw lama mi maw le? An thianpa Thawma farnu hi a nia, a pa pawh Lal upa min a ni awm e, tiin a lo chhang a. Lalpa chuan, Umm, naktukah palai kan tir nghal ang. Ka fapa upa ber kawppui nei tur a ni bawk a, engkim ka kutah dah rawh. Ran lukimin a ropui thei ang berin kan lawm tur a ni, tiin a phur kher mai. Pi Khawmi pawh Lalpain a kut a dah vek tura a han tih takah chuan engthawl takin a haw leh ta a. Lalpa pawh chuan a upate bulah chuan han sawi chhuakin, Dovapa, nang i tlawm ngai thei angem? Nang leh kan val upa hi ka lo hual chawt mai cheu a nia, tiin Upa Sikhuma chu a han zawt a. Ani pawh chuan, Kan pasal tha meuh tana palai zawng, ka phur zawng tak alawm le. Khawi hmun pawh ni se kan phar dawr dawr tur lah ni, tiin a lo rem tih takah chuan Lalpa pawh chuan lawmthu a han hrilh a. Ani pawh palai ang ni lovin an hnung zui tur anga kal ve ngei a tum thu chu a han sawi lang bawk a. A tuk maia thawh chhuah nghal rum rum chu an tum ta a. A awm loh chhung chuan a upa ten Lalpa ai chu an lo awh mai dawn a ni. Chumi ni chuan Thangtinliana palai tirh tur thu chu a thang chhuak nghal a, khaw mipuite titi lai lum luahtu ber a ni. Nula thenkhat te phei chuan a kawppui tur chu van nei an tiin an lo thik ru em em a. Thangtinliana pawh a chanchin khawchhunga a khah takah chuan a zakin nuam lova tih chu a thiante nen chuan an ram chhuak ta daih a. A tukah chuan Lalvawmmana hovin Kapvunga, Sechhuna leh tlangval pakhat hruaiin Rianghmun khaw lam chu an pan ta a. Nichin khan phaisen kan han ti zauh a, Rianghmun tih tur a ni. Karah zan khat riakin zanriah bawp man tawk chuan khawchhung chu an dai lut ta a. Mi thenkhat chuan lo hmu nghal thuaiin chutia an khawchhunga Lalthuam inbel chunga rawn kal mek an lo hmuh chuan mak an ti hlawm hle mai. Mahse an kianga kap vunga kal an lo hmuh tel chuan ani chu an lo hriat tawh avangin ngaithat lohna em em pawh nei lo chuan an lo thlir liam mai a. Lal tual an thlen chuan Lal ina luh te chu an han dil hmasa te te a. Lalpa chhanna an dawn hnu chuan Lal inchhungah chuan an inzui lut ta a. Lal chhungkaw zanriah kil lai lo niin Lal Lal leh an a mikhual te hmel a han hmuh chuan a chaw bar lai chu a rawn thawhsan nghal thuai a. Ekhai! Khawi lam lal nge kan thlen tak a? Hei, rawn kil ve nghal mai ta che u tiin hawihhawm tak chuan a lo be sawk sawk a. An zinga kap vunga hmel a han hmuh tel chuan, E khai, ka pate lah ni reng cheu chuan in lalpa hova in hmel ka han hmuh chu ngaihlam lam pawh a tha lo ve a, a han ti zui zat a. Lalvawmmana chuan, Lalpa, Thu lawmawm lam sawi tura rawn thawk chhuak kan ni e. In zanriah kil lai kan rawn ti buai palh cheu a ni maw? Han ei kham zet ula, muang changin kan la kil ve zawk ang chu, a lo ti thuai a. Midang ho pawh chu kham thuaiin, Lalnu chuan an chaw ei tur chu a chhuang kai ve leh nghal thuai a. Lalpa chuan a vaibel chu han la kaiin a han pak khu tual tual a. In thu rawn zak kep chu zanriah han bar zet ula, ka upa te rawn rawn lawi fel tikah min la kam thawt dawn nia, a han ti a. Zanriah an peih hma chuan an khaw chanchin te chu inzawt tawnin Lalvawmmana chuan inhmelhriat tirna te chu a han nei a. Lallal leh a chuan, A khai, pasal tha rual ngatin maw ka vangkhua rawn lawi a, pasal tha Vawmmana, Pasal tha Sikhuma tiin an hming chu a han lam char char a. An vanglaia Lusei khawthang phak hat khawpa pasal tha an ni tih a hai mawlh lo. Lal leh upa te atang rengin inkhua zawng run mi pawh ni hawt lo chuan in inrelbawlna pawh a tha in in naute pawhin ral beih an thiam na rawh e. Thanga phei chu ka khawdai do atan hian ka it khawp asin tiin a nui pah hak hak a. Lalvawmmana pawh chuan he khaw tan hian a la din hmel e, awmze nei tak hian a lo ti ve bawk a. Lal lal leh a pawh chuan Lalpa Vawmmana thusawi chu a bengkhawn ru ta riau mai a. Mahse an thu rawn ken zawng nakin atan a lo ti tawh si a. Bengvir tak chuan thil dang chu a sawipui ta zawk a. Zanriah chu ei fel thuaiin upa ho pawh chu an rawn chuang kai ta ṭak ṭak a. An kim tak hnu chuan Lalpa chuan a upa ho chu a han inhmelhriat tir a. Chumi hnuah an rawn kal chhan te chu sawi tirin Lalvawmmana pawh chuan pehhel kual duah lo chuan Thangtinliana tana palai hna rawn thawk tur an nih thu a han sawi meuh chu Upa Lianphunga chu khiang rah tla ang mai chuan a khihai mai a. Lal lal leh a chuan, Chu zawng, thu hriat nuam tak a nih chu. Thawma pa chuan mark pa duhawm tak a nei dawn zu nia le. Kan khaw tan pawh a thlamuan thlak dawn e, a lo ti var a. Lal meuh a fapa tana rawn thawk chhuak chu a ropui dangdai hle mai, a han ti zui zat a. Upa Lianphunga tan pawh inchhuanna tham a tling hial mai. Upa pakhat chuan, Kan khaw hnih in unauna tur lah ni, a lawmawm hle mai lo tiin an thusawi atang chuan innei innei mai tawh tur te pawh an ang hial awm e. Lenghawn hun hma hret chuan Upa Lianphunga haw chak tawh chu chhuan lam siamin haw mai han tum a. Midangte chuan a rilru put dan tur chu lo hrethiamin an chelh zui duh bik ta lo va. A chhuah dawn chuan Thawma pa, Naktip zing a nih chu aw an rawn len hun tur chu, tiin lal lal leh a chuan a han hrilh nawn leh a. Ani pawh chuan, A, aw. Kan lo inring ange, ti bah nak chungin a chhuak ta a. Lal leh upa te chu an nui zui hak hak a. Upa Lianphunga inchhung lut chu a hlim hle a ni tih a hmelah chuan a lang reng mai. A nupui leh a fanu chu vawk chawvilin tapah chuan an lo thu dun a. Pi Chhawni chuan an pa hma taka rawn haw leh a hmel hlim sang te chu a ngaihna hriat loh hmel taka lo en hain, Taia pa, a eng chu i hria ni maw? I hlim hmelin i va rawn haw hma ve, a lo ti a. Upa Lianphunga chu tapa thut hmun han rem pah chuan, A, zan in lal in ka chuang kai zawng. Mawng hawlh ang maiin ka bet hlei thei lo a ni ber mai tiin an beng vir tawk chuan a han fah a. An nu chuan, Pe hel kual lo khan han sawi mai mai teh, a lo ti bak hlar a. An pa chu lo khi haiin, A, naktu zingah palai hmel kan hmu dawn a ni awm hi maw? a ti ta nge nge a. Pi Chhawni chuan, Khawia mi teh ngawt maw? a lo ti thuai a. Rualkhumi pawh chu a lo meng phar nasa mai. A pa en chung chuan, Kawppui neih ka la duh lo, a ti ta bur mai le. Tu tan nge rawn palai tur tih hre ngat se zawng, zah pawh dawn lovin a au chhuak hial duh ang chu. Upa Lianphunga chuan a fanu chu han enin, Chemte, Thanga nen hian in inhmel duh niin ka lo ngai ngawt asin. Chutia a neitu tur berin i duh loh te chuan an lalpa meuha rawn thawk chhuak mah ni sela kan lo hnar mai aniang chu, a ti chuai ta raih mai. Chutia a pa in tlang taka a han sawi tak rawngah chuan Rualkhumi thu lai chu a ding chhuak zawk mai. A nu leh a pa te chuan phawk zet a lo enin Rualkhumi lai leh si chu a sen ṭawn ṭawn a. A, ka pa, nei duh lo ti ila, inthutlukna chu ka pawm vek a nia, a han ti leh hnuhnawh a. A zak chuan a lei chu a chhuah zauh a, khum lamah chuan a lut ta daih a. A nu leh a pa pawh chuan an fanu rilru awm chu man thiam thuaiin an innuih var var a mai a ni. Rualkhumi hlim lutuk chu a muhil thei der lo va, a hmangaih ber kianga a awm tur te chu han ngaihtuahin tu hriatpui si loh chuan a thinlung chu hlimna in a khat a. A rin loh lutuka an rawn thawng thut chuan a lungphu te chu ti rang zovin a mang lam a ni ang tih te pawh chu a hlau rum rum a ni. Chutiang khawpa hlimna a neih chu a hun kal tawhah a la tawng lo hial awm e. A tukah chuan palai hmel chu an hmu ta ngei a. Mawihawiah leng nawn leh tur chuan an han inthlah a. Thawmliana pawh chuan a farnu chu a lawmpuiin a thian tha ber nupui tur a han ni chu a lawmpui ve hle mai a. An pahnih chuan hlim taka awm dun tur leh malin chawi mawlh se tih chu a duhsakna pawh a ni. Chutih rualin lungzim lam chuan a lunglen rawn kai chhuakin A hmangaih chawngpui hmuh leh chu a chak thar hle a. A thianpa chu a lawmpui rualin amah zawk ni se tih te chu a han ngaihtuah a. Hetia a farnu in kawppui a neih dawn takah chuan amah pawh chuan chhungpui nu tur lawi ve vat chu a tum a ni. An khaw nula hmeltha leh felin palai hmel a han hmuh takah chuan khawchhung pawh chu a deng chhuak rang kher mai. Thangtinliana a nei tur chu an lawmpuiin amah er rutute erawh chuan an lo thik ve em em thung a. Mitin an thuhmun fo thei lo tih takah lawmpuitu leh thiktu chu an kat nuk mai. Chutiang karah chuan thla det tum hnihnaah man leh mual inhlan tura thu chu thlung felin Lalvawmmana te pawh chu hlim takin Seawn khaw lam pan chuan an let leh ta a. Hetia kar kawnga zan an hman lai hian an khua chuan pawi khual an lo thleng ve mek bawk a. Remna palai hna thawkin Lianbuk khaw upa te chuan an lo cham chilh a ni. Seawn khua te pawhin inremna duh a rawn palai ta chu khual tha thlena lo thlengin an lo ti tha hle a. An pawi khual te pawh chu Seawn khua ten an lo mikhual danah chuan an lawm hle mai. Lalvawmmana te thlen zan chuan ro han rel khawmin, inremna sa ui tan ngei tur chuan thu an delh kilh ta a. A hun atan thla bial lai chu ruatin, a tukah chuan Lianbuk khaw upa te pawh chu hlim takin an khaw lam pan chuan an let leh ta a. Hun leh ni te chu dangtu an awm miau loh avangin an ral ve zel a. Lianbuk khuate nen pawh inremna tluantling neiin Vankawk meuhin Lalte pahnihin chemhar inlek khum lo tur leh tanpui an ngaihna zawna inpui tawn zel tur chuan chhia an chham ta a. Lianbuk khawlal Mangza thang phei chu Seawn khuaah chuan Thangtinliana te inneih hmanpui ngei tur chuan a cham zui nghal a. A pasal tha huaisar tak tak Pawi khuaah tawh phawt chuan an hlauh thin ngei te lukhaitu Thangtinliana chu a ngaisangin anmahni in ngeiah a thlen chilh a. Ka fapa ti ngatin a ko va, a chhuan zia chu sang tak hi a ni. Thangtinliana te man hlan ni tur pawh a rawn inher chhuak ve ta. Man hlan tur te chu phur tak a riang hmun khaw lam pan a kalin Thangtinliana pawhin chhungpui nu a lawi meuh tur chu a hlim ve hle mai a. A tira a huphurhna zawng zawng te chu a bo vek tawh a. A kawppui nena nun thar zawh tur chuan a rilru chu a buatsaih fel thlap tawh a ni. A naute pahnih lah chu a phur phur ah tangin Pi Khawmi pawhin a mo hmel hmuh hlan chu a nghakhlel tak zet a. Riang hmun lam chuan Rualkhumi chu a khawnawtin ran lu kim talin ruai nen an thlah a. Hetiang tak hian an khua hian khaw danga pasal nei tur te an la thlah ngai lovin an kum khawsawi a tling hial awm e. Thawmliana chuan a farnu chu thlah tura rawn zuiin an lam hnai te pawh chu an rawn kal nual a. Upa Sikhuma chu pazawnah rawn neiin an in atang chuan a lawi dawn a ni. Pi Khawmite nufa chuan an mo tur chu hmeltha an tiin a hmel atang ngawt pawh chuan zaidam leh nunnem tak a nih an ring a. An tana khuanu ruat chu pawm nghal thlapin an duhthusam ngei ni pawhin an hria a ni. Thangtinliana te chu Keichaia te inah chuan awmkhawmin Hrilkhuma chuan Thawmliana en pah hian Tihian lawmpa in han nei fel phawt se la, lungzim lamah kan tuan ve leh ang chu. Ani zawng, chhungpui nu lakah a zawr hnap awm si a, a tel lova kan kal ngei a ngai ang, tia Thangtinliana chu han fiamin, ani chu a lo ner nang nang a. Kawppuite kalsan thei lo khawpa thiante hlamchhiahtu ka ni ngai lovang. Chutiang mi zawng, pawn fen feng tlak lek an ni ta ve ang le, a lo ti hmak a. Kawppuite kianga tawlh reng chu a tum loh hmel kher a mai. Rualkhumi lawi ni tur pawh chu a rawn thleng ta. Khaw mipui hrai nan Thangtinliana te kawtah chuan har mei an khuk vut vut a. Ran lu kima talin an lal fapa chhungpui nu lawi tur zet zawng ropui taka hman an tum a ni. Ruai an kil hmain Rualkhumi pawh Thangtinliana ta chauh ni turin A inthar turah chuan a lawi ta a. Ruai chu kil zui nghalin Lal leh upa te pawh chu chumi ni kher chuan mipui zingah an kil ve bawk a. Seawn khaw mipui te chuan Thangtinliana te inneih ni chu an kum khawsawi a tling tawh ngei ang le. Aw le, tikhan Pasaltha Thangtinliana thawnthu chu a lo tawp ta reng mai a. Pathian zara kan dam te a nih chuan naktuk atang hian thawnthu thar rawn dah leh nghal mai kan tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka rawn sawm cheu a ni. Chutih rualin kan channel hi i la subscribe ve lo va nih chuan min lo subscribe sak ve turin inkhawngaihna ka rawn dil leh a ni e.